Pathian thu kan ngaithla ang a. Genesis bung thum chang kua atanga chang 13 Genesis Genesis bung thum chang kua atanga chang 13 zovin kan ngaithla ang. Tin Lalpa Pathian chuan Adama chu a ko va, a hnenah, Khawiah ngei awm? a ti a. Tin ani chuan, Huan a i thawm ka hria a, saruak ka awm ka nih avangin ka hlau ta a, tichuan ka biru ta a ni, a ti a. Tin ani chuan, Saruak i nih tih tuin nge hrilh che? Thingrah ei loh tur ka tih tlat che kha i ei ta a ni maw? a ti a. Tin Adama chuan, Mi awmpui tura i hmeichhe mi pek ngei khan thingrah chu mi pe a ka ei ta a ni, a ti a. Tin, Lalpa Pathian chuan hmeichhe hnenah chuan, I thil tih hi engtizia nge ni le? a ti a. Tin, hmeichhia chuan, Rulin mi tih der a ka ei ta a ni, a ti a. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen. Tukin zingah hian Khami a kha Pathian thuah chuan a tira kan tar lan chu ni mai ta sela bak chu sawi pahin kan kan tar lang ang a. Khaw ngei awm kan thupui tur chu khawiah ngei awm tih a ni dawn a ni. Hei tuna kan Pathian thu chhiarah khan chiang takin a lang a, mi a awmna hmuna dik lai chuan Pathian a hlau ngai lo va, Pathian nen an leng dun a, an inpawl thin a. Amaherawhchu a awmna hmuna dik tawh loh chuan Adama khan a nupui Evi kha a mawhpuh a. Evi khan rul a mawhpuh ve leh thung a maw? In mawhpuh tawnna mahni in mahni thiam inchantirna kha a lo chhuak ta a ni. Chu chu kan thu chhiar tlem te ah khan chiang takin kan hmu a ni. Hei. Tihian Kristian kan ni vek mai a, kan zavai mai hian ah piangthar lo pawh hi Kristian i ni lo inti ta ilang chuan thih ngam lupuin thih ngam lupuin kan tawng ang. Kan tleirawl laiin ti ve khang lang ila kan vengpa pakhat driver senior deuh tawh hian ani kha Congress ruh lutuk mai kha nia. Tichuan, mnf party rawn ding chho hlim a pakhat ruh deuh mai nen khan an inhnial a, a enge kha pakhatin kut te chu sakeiin a seh mai ang a tia pakhatin sakei te chu kutin a a ti hlum thei lo khami ringawt hmang khan an insual pha anih chu maw. Enge tanna ngaiah khan nihna kan awmna hmun nia kan hriata kha chu huai takin kan tan thin a. Chuvang chuan Kristian kan nu leh pa te Kristian an nih avangin Kristianah kan lo piang chhuak a maw? Kristian sakhaw zuitute ah khan kan lo piang a, kan lo seilian chho va. Kristian i ni lo inti tai lang chuan piangthar lo pawhin Kristian ka ni kan ti vek. Amaherawh chu Kristian chu enge kan tih chuan Isua Krista zuitute an ni. Kristian ni si mahse Isua Krista zui si lo a kha. Kristian inti si, Isua Krista zui si lo a kha Mizoramah hian kan tam ta em em mai a ni. Chu chu engvang nge kan tih chuan kan awmna hmun hi tumah hian kan ngaihtuah chiang lo ni te hian ka hre thin a. Kan awmna hmun theuh hi enfiah ta ila maw? Kan dinna hmun theuh hi enfiah ta ila, dinhmun thlamuan thlak takah nge ka awm a, dinhmun hlauhthawn awm takah tih hi tukin zingah inzawt theuh ila ka duh a ni. Kohhran te thleng pawh hian a ni thei ang chu. A chhungkua te pawh a ni thei ang a, mimal kha kan dah pawimawh ber lo thei lo va, tukin zingah hian keimahni theuh, mimal theuh a kha maw, nangmah a kha, keimah a hi khawi hmunah nge ka awm tia hi kan inhriat chian a ngai ta a nih chu. Pathianin tlai ni nema Adama pawl turin Adama kawm turin Adama te kawm tur khan a dan pangaiin Eden-ah a lo kal a, kan hmu a. An lo biruk san ta ni, tlai ni nema Pathian nena leng dun thina kha an lo biru ta. A awmna hmun a zir in a zir ta lova, saruak a nih a lo inhre ta. Hlauhna amah lo awm ta maw? Pathian a hlau ngai lo a hmain Pathian nen nitin tlai tin khan an leng dun thin a nih kha. A hlau ngai lo. Amaherawh chu a dinna hmun, a awmna hmun khan a zir ta lova, a thil tih khan Pathian a ti lungawi ta lova. Pathianin a tih loh tur a tih kha Pathian thu awi lovin a lo ti ta a, chu mi avang chuan Pathian a bihruksan a lo ngai ta a ni. Tunlai chu ka rilruah thil pakhat lut reng mai a awm a, hei Middle East buaina kan hre vek a, an inbei tawn a, nunna tam tak a luang ral a, in leh lo tam tak a chhia a, maw thil pawimawh intihchhiat sak theih ang chiah kha nasa tak maiin an inbawm chhiat sak. Chak an inti tlang vek a, hei US President phei hi chu a thluakah hian tulum a lut ta ang chu tih mai tur khawp hian tunlai phei chu a thusawi te an mumal pawh hi a nei lo. A sawi kual nasa em em mai tunah Cuba hi kan target leh tur a ni a tia German te tikhan Engtin tin emaw an tia ta sipai te lak chhuan tum a, khawvel hi a chawk buai em em mai ni. Ngaihdan fumfe pawh nei mumal hman lo khawp hian khawvel hi enge a chawk vir kual kan ti mai ang chu khawvel mite ngaihdan hi super power nei ram an ni si a. Mi tam takin kan mang an phah a maw? Keini thlengin kan tuar a ni. Tui alh thei man a to a, gas eirawngbawlna man a to a, khang indona kha keini India bar chhak kil tawp a awm te pawhin kan tuar vek a ni. Indo thuthang te in hriang a, lirte nghing a nghing anga, hri te leng anga, Chu chu tawpna intanna tur, nauvei intanna ang a ni, Bible-in a ti a, chulai chu ka rilrua awm veng veng reng a chu ni. Engtik niah nge mi thianghlim lawrte lo thlen anga? Engtik niah nge tawpna ni chu a lo thlen anga? Engtik niah nge Isua Krista chu a hring a hrana he khawvelah hian a lo a rawn pen luh leh ang tih kha ka rilru hian a ngaihtuah a. Chu ka rilruina a ngaihtuahna chhunzawm chiah chuan vawinia ka sermon tur hi ka keimah a lo lut a ni. Lalpa eng thu nge ka sawi ang? Pathian ni tuka thu dengkhawng deuh sawi te hi ka duh ngai lo reng reng a. A chhan chu mi tam takin buai takin kar tluanin hna kan thawk a, thenkhat te phei chu kut hnathawk te hah tak takin kar tluanin hna kan thawk a. Pathian nia Biakinah kan lo kal a, pulpit atanga na tak taka lo invokhana lo tih chiam chiam hi a hahdam thlak lo a, a rawn inkhawm hah taka Pathian ni nih vanga Pathian be tura lo kal hram hram ten hahdamna nunchawlhna an hmuh Phah loh chuan an rawn inkhawm kha an tan sawtna awm lo riau a hriat mai ka neih thin avangin hetiang hawi zawng thu dengkhawng tak tak leh eng emaw invokhanna ang chi lampang hi Pathian ni tukain ka sawi ngai lo ni. Tukin zingah hian a deng khawng lampang ni lovin khawiah ngei awm tia hi tute pawhin tute pawh ka zawt cheu a, Lalpan tute pawh min zawt a ni tih ka sawi duh a ni. Khawiah nge kan awm? Sum ringawt ngaihtuahna hmunah nge kan awm a? Politics ringawt ngaihtuahna hmunah nge kan awm a? Nula tlangvalna thil a keimahni chhungkua kawng tam takin maw Pathian tel lo hian kan chawlhkar tluan hun hi mi tam tak chuan kan hmang ral mai thei a ni. Pathian nena leng dun lo hian chawlhkar tuan hian kan nun hi kan hmang ral mai thei mi tam tak chuan chung mite chuan khawiah nge kan awm? Pathian nena leng dun ngai lo chu kan awmna hmun chu kan chiang mai ang ti rawh u. Pathian pawl ngai lo chuan kan awmna hmun kha chu kan chiang mai ang. Pathian a lo kal meuh chuan Adama pawh hlavin a birut a biru a nih kha. A nupui a mawhchhiat a, nupuiin a pas a nupuiin rul a mawhchhiat a, inmawhchhiat kualna ram a ni. Din kan awmna hmunin a zir loh chuan hlauhna te, midangte dik lo zawk a ngaihna te maw kawng hrang hrangin mahni tha nia inngaih tlatna ang chi te khang ang Pathian duh lo zawng tam tak kha keimahni ah hian a rawn lut nghal zut zut thin a ni. Korin mite hnena lehkha thawnah chuan Korin bung 13 changah chuan, Rinnaah chuan in awm em? tih nangmahni ngei in chhin thin ula, in fiah thin rawh u, Paula'n a ti a. Tukin zingah hian rinnaah chuan kan awm em? Kristian ni si, Isua Krista rinnaah chuan kan awm em? Isua Krista hnung kan zui em? Isua Krista hniak hnungah ke kan chhep em? tih hi keimahni leh keimahni kan inhriain kan chiangin ka ring a, tu te mah hi nang chu chutiang khatiang chu i ni e kan intihsak thei lo. Vawiinah hian ka ngaihtuah nei tuma'n min hriatpui lo va, ka nupui, ka fate pawhin min hriatpui lo. Chutiang ang kan nih lai chuan nitina kan chawkilpui te leh kan khawsakpui te pawhin kan inhriatpui lo a nih si chuan chhungkaw danga mite ngaihtuahna te phei chu inhriatpui ngaihna reng reng a awm lo. Chutiang ang chu kan ni a, kan dinhmun pawh hi kan inhriatsak lo a ni. Rinna chuan kan awm em? Rinna i awm em? Tunah khan lungphu chawlin i chatuan ram pan dawn ta la, Isua Krista inlawm takin a lo hmuak chein i inring em? Vanangel ten an lo hmuak chein i inring em? Ka nu kha thih dawn khan a thih dawn darkar tak takah khan hei ah Van tirh ko an lo kal a ti a, Ngawi teh ka nu engmah ka hmuh lo, i bulah hian ka awm reng a engmah ka hmu lo ka ti a, hei an lo kal hi ka bulah hian din vek tawh hi a ti a ni. Thih dawnah pawh khatiang ang a kha chu a thlamuan thlak em em mai a. A kalna tur kha a chiang em em mai a ni. Kei ve hi ka thih dawn darkarah chutiang chuan chutiang chu ka ni ve ngem tih hi ka inngaihtuah nasa thin a ni. Tukin zingah hian. A kum tlem tlem an thi har lo va, a kum tam tam an thih hma tawh lohna khawvelah kan cheng a. Tun hunah vawiin nia zan inah naktukah pawh thi thei vek kan ni. Setana duhzawng ber chu naktuk tih hi a ni. A ti a, nimin ka thil ngaihthlakah chuan Setana duhzawng ber chu naktuk tih hi a ni. Naktukah chuan Pathian ka pawl anga, naktukah chuan Pathian chibai ka buk anga, naktukah chuan Lal Isua nen kan intawk ang. Nimahse, vawiinniah hian Zainah hian enge ka chungah lo thleng dawn tih tuman kan hre si lo a, naktuk tih hi Setana duh zawng tak a ni, a ti. Chuvangin rinna chuan in awm em? Nangmahni ngei kha inchhin ula, nangmahni ngei infiah thin rawh u, a ti a. A tawpna berah chuan Korin mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn aw chanchin tha Mathai ziak bung 11 chang 28 leh 29 chuan tihian kan hmu a. Nangni thawkrim leh phurrit phur zawng zawng te u, ka hnenah lo kal ula, keiman ka chawhtir ang che u, a ti. Ka hnawh ka nghawng kawl bat ula, ka hnenah zir rawh u. Ka nghawng kawl pawh nuam a, ka phur pawh zam a ni. Nangni thawkrim leh phurrit phur zawng zawng teh u, ka hnenah lo kal ula keiman ka chawlh tir ang che u. Kan awmna hmun ata kha Lal Isua pan a ngai a nih chu, Isua hnena kal a ngai a nih chu. Kan awmna hmun dik lo, lungngaihna hmun, beidawnna hmun, chauhna hmun, hlauhna hmun, A ta kha Isua Krista chawlhna neitu hnen pan turin Isua'n min sawm a ni. Amah Lal Isua ngeiin ka hnenah lo kal ula, keiman ka chawlh tir ang cheu a ti. Tukin zingah hian sum leh pai harsatna tlakchhamna avanga Rilru mang ang, rilru hah kan awm em? Tu leh fate khawvel sual an tlan avanga rilru mang ang hah lungngai kan awm em? Nu leh pa kan inrem lohna avanga lungngai hah rilru hah mang ang kan awm em? Kawng hrang hranga khang ang maw? Thihna avanga lungngai mang ang te thlengin Lal Isua'n lo kal ula, ka hnenah lo kal ula, tichuan keima'n ka chawlh tir ang che u min ti a nih chu. Heng kan lungaihna te, kan manganna te, kan khawharna te, kan beidawnna te kan inhneh tir reng hi Isua'n a phal lo. A hnenah chawlhna a awm a, min chawlh tir a duh a, a hnen pan turin min sawm a, tukin zingah hian Lal Isua pan ila anin min chawlh tir dawn a ni. Kan awmna hmun ata hi Lal Isua hnen pan turin i kal chhuak ngam ang u, kan dinhmun hi i sawn ngam ang u tih hi tukin zingah ka sawi duh a ni. Lalpan kan zar tan malsawm rawh se.